February nili nilaini khan Gaziabata unau meiche pathum te chu in chhong ko na tangin an zuang thla a K-pop nen in zom na hanei rolin pon chhualo le phone khoi lutuk ra chhuwa ani na lai om boka hetil thleng hian India abarakhai khop mai kongle lama soi chuan India rama Korean culture thi chil masaber ani tamai ome Gaziabata Bharat City antia khuan chena in tur sang pui mayan sa a nilai ni jing dar ni vela khan hengina cheng te chu thil tlari top ri le annuwa mangang tret homin ati hara anpun khomel chuan chhuat chara meiche pathum ruang alet reng to anwai hian unau ani nge ne mita mutu anin bulom pakhat Arun Kumar chuan inti hlumna ni thua soya aruna hi tower A4 building chhong somna omania asoidan chuan dar ni vela hian bathlara oma chhongkwana chuan tute mo an om ti muteya chuma zina wangin chiang takero chuan an lang theilowa tukvervela engimon ti te ro chu a hretheya engen ti chia ti wa chiana tum lemlo reilo te hnuwa thilom da ne ro chu aron lang chiang ngalwat meiche pathum man neya pakhat chu tukvertlanga ahnung lam ronda chuwa kina thuwa pakhat hi ana vuan trai boka an pahni chuan a pathum na in a vuan vele boka ka muatanga reilo te hnuwa an pathum chuan arwalin an tlatamaya anin sorry aring khop mai ati police telephone hnuwa in hnoilama tlan thlave ngala meiche pathum te chu chan man ani tolawa midang aron pung khom zela meiche pathum te chu nupahni hian anron tra an bula chuan an pa ading ve boka chungko in hau boina te nau achuak zui tale ngala no pang ho hi I hau na salutu ka nei hi ante apa thung chuan enkol hne lo cheu mole alo ti ve boka police te chuan an chena in chhong kuana an han thlenga an pindan kong ka ti chia in pindan an dapa tukvera chuan lekha lo in tara kanderia engkima chiangang pa poikan tilutuk tin traplailem emoji an ziak tela chubaka chuan an mut pindan an dap boka anderi po chu mu chuane hetianga anin ti hlum chana hian apa chuan online games ti turin tukchi chu kum hnetranga kum thum chung velan khel to chumi kai hnoi chu ni e tina soya games chungchang hi an thu hnu chia deria chuan an ziak tel nge boka amai ro chu police tan an chui chian atangin heng an games khel ai chuan K-pop an ngai nat na le an chung ko din munte an tua lim lo lutuk te chu achhane ni jok tin mu chuaka an chung ko in rel bol dan thrim po hi anok te noi khop mai an pa ber hian anupui masaber laka fa pahni neya au pa ber chu tuna in ti hlum zinga hian atela kumsom paruk mi ane anupui pakhat na hi du tok lovin anupui unau nu chu nupui atan aneile pa an neile boka chubaka chuan anupui pathum na anupui te nena thisen la inzom tho aneile boka anwai hian in khata an cheng howin anfa te po anom puin atu bernge danang taka nei te ro chu hethuba chailai hian hriat ani lo thung pa ber hi stock market a share lele hral manga eizong thin ania dorlian waklo anei tel bokani ome tuna inti hlumta pathum te hi Kovita wanga skulan kal theilawa tang khan skulan chola ina hian lekha anjir le mang chuang silowa kumsang ni som ni chawa tang khan South Korea in khovel runna K-pop le K-drama lama anin chia pia veteran haniome an atchilh ani satlelowa an thiam danang angin an khovela an cheng vea an laya mingthakin Korean deurayan riat Maria Aliza le Cindy te anin vo hloma vai ni tolovin Korean anga te anin ngai ngetlat bokane hetianga Korean ana chilchan hi an khohar wang ni na langa an pindan banga chuan kamal ngoi ti te kanuna khohar ti tele hetiang lam hoi chi rang hi a inziaka school an kalbox silo pon lama thian an kom box silo anun ruak no khana tan hian Korean entertainment an tlana chuta chuan an khohar nem na an zonga achangin games an khelin namdang entertainment te po anen telfo boka mase Korean en le ngai thak hi
an hun man tam na ber ania anderia chuan Korean kan dudan hi kan chung te chuan an threthiam lowang Korean lem chan thiam le an K-pop group te hi kan chung te ai hian kan mangai zo kani ti ten ziak telani an thenom te chuan pona po chuak lem lovin phone pakhat anin en trom thrina phone hi aninom tleina bernia an thriat thuan soya aninom tleina satlia maini lovin an nun zong zong chuta chuan an da hi lo ni zo ka an chena theing hil thakin phone an mute jok chu an nun takan ruata an chung ten an pompui lo phei chuan an lakan hela pon lam laka anin khar khipna an chung te po chu an mertel ve zela anderia chuan an unau pa an ngai theilo na te thlengin an ziak lang nge nge ne an pa soidan chuan an pathum hian engkima anin thurual thapa engkim an titlang vek thrina in bolle in thierna po an lutlang vek thrin an zinga hian alai ta ber kumsom palimi chu an ho tu de bernin police le an chung te chuan an soitel boka athu thuin midang pahni hi chu an om ani deuh ber mai cho ai lo chuan pahni te hian an ngei ve ngal mai zela tuna anin ti hlumna po hian amazing hlap tu ber ni tura alaita hi an ngayane hetia anin thurual threm mai te Korean ana chil tlat mai te hi thilpoya an chung te chuan ati ran ngai lem lowa ma se an chung ko din mun a that lo tak zela apoi thei viau ti lang chuak ta an chung kwa hian rin rang an khosa ve neu newa an nau pangber devui kumlimi chu meiche pathum te hian Korean tuipui phone lama lu tir ven tu mani ome ma sen chung te chuan nangni pathumin ina chilpo ti to manak laya ani hi chuan vai hla ngai tharo se an lo ti saka anderia chuan Bollywood aya huat kan nei lowang tin an ziak ngal kala ebaka hian kutin thlak na chungchang te po an ziak tela in ku thlak tura ron piang kan ni lo anti a pasal nei chungchang te po antar lang tel bokane apa soidanin Korean le phone ringot mai an boi pui hi a hawa thu inoi lo zel chuan pasalin nei thua yang ti zongin awawani ome andairia chuan engtin nge keini Korean hian pasalatan vai kan nei theyang ti te in nei chungchang hian kan lung ati hnual hle ni ti te in an ziaka anderi hi an vaya an zia ni lovin an ho tu deuh ber kumsom palimi zia khani police te chuan an ringa apa nena anin hau hnu an thi ma ni ni khatvela azia anirinom thuan soyene pa ber chetan kumar hi stock trader ani kan ti to kha covid hun level khan achefu vak lowa chu chuan an sum le pai din mun angong thui hlea lon lain han be ngial ma sela achefu hlei theilowa cheng vai bel chhni vel leiba nei mek niin police te chuan an tar langane sumle pa ya hian tunhaya khan antal boina sa zuala electric bill an pek thailo wangin disconnect po aning nge nge niom takane nopang pathum te hian Korea kal anchak thuan trilin zinan ngen thrina ma se pa chuan suman nei lo thuin alo chang maya nopang te hian an hnol pha viau ti te an nuwa hriat lene eba ka hian anin nom tleina ber phone chu achu sakin a hral sak boka phone pakhat anin en trom thrina nei kha chu chetana hian cheng sang thum zangai na hral saka a phone hral na mang hian electric bill a pe a electric an nei le thei pha chuba ka chuan phone hral ma kar khat lom vela khan an social media account te a deactivate tir bokani ome leiba an nga em awang hian a Varte school fee tur po uya school a kaltir lo pha nia soyoma apai ro chuan an fel hnuwa school hi an chhun zom du to lo nin soi ve thungani hetia an khovel zong zong in ngana an ngai an phone apai na a hral sakta hi an nuna lak sakta dam chanom talawang hiala an ngai aniang chu dairy phek riata chhainan ziaka nilai ni zingdarli le minute somnga pakhat khan tuin turangin an thowa an pathum hian an nu ten room khata an mutpuin apale unau pa chu room danga an mu ve thunga pujan neina pindana anin kal khumin tukvera chuak turin thuthleng an do an zuang thlazuita ti hi police te mu danane
an thihna kai hnoya hian phone le internet a chilna hi no pangril ruha chhok dam tumna tilan tier 2 ani theilo mo ti soi chua ani ngal meka no pangte hian chan rang thian ko mu mal lo wangte zirna kai hnoile adanga te ril ruha na an nei fowa in hemna tan phone le internet a chil hi an hmang theitin mithiam te chuan an soya hetiang zongan kalchuan hormor ka chau nilovin midang nena inkom na le chen ho na thlengin atuar ngal ninan soi no pang thian kom vak lote zirna le adanga chungten annor na satte chungko buai noya seilian tele in kai hruaina mu mal omlova phone entir malutuk te chu a him lo zualte ninan tarlanga anuna ngong ti chu chen ho na lam an ngai sak lote phone ni lo thil dang engma an tui pui lote zirna lama antlak niam ngal rok le adang mangte in alang chuak thin tinan soyene